Sam number 26 na mi tha tawngtaina. Aw Lalpa, Romi ril sak ang che, rilru tha tak pawhin ka awm si a. Aw Lalpa, mi enfiahin mi fiah la, ringhlel lovin Lalpa chu ka ring bawk a. Ka rilru leh ka thinlung hi ti thianghlim ang che, I ngilneihna chu ka hmaah a awm si a, i thu takah ka awm fo bawk a, mi engmah lo mai mai te hnenah ka thu ngai lo va, vervek te hnenah pawh ka lut hek lo vang, thil tha lo titute inkhawm ho chu ka hua a, mi suaksual te hnenah ka thu lo vang, ka kut te hi sawisel bona in ka sil ang a, chutiangin Aw Lalpa, i hmai, i maicham chu ka kal hual ang, lawmthu sawina hla ka sak thei a, i thil mak tih zawng zawng thu te chu ka hrilh theih nan, Lalpa, i awmna in chu ka ngaina a. I ropuina awmna pawh ka nunna hi misualte zingah la tel suh la, ka nun pawh hi thisen chhuah hmangte zingah la tel hek suh ang che. An kutah chuan ngaihtuahna sual a awm a, an kut ding lam chu thamna in a khat a. Nimahsela kei zawng rilru tha tak, rilru tha puiin ka awm ang, min tlan la, min khawngaih ang che. Ka ke hi hmun zawl takah a ding a, inkhawmna ah te chuan Lalpa chu ka fak ang. Psalm number 26 na.